Tha ka ti hle mai a, lei theih tura in chhawp chhuah hunah chuanin la lei ve ngei pawh ka tum a, a ngaihnawm dawn tih ka hre reng mai a. Nangni ang mi puitling, mi bright kan kawm thei che hi vanneih pawh ka inti hle mai a. Chuvang chuanin zanin lampang pawh duh thalin kan inkawm ta sa sa, kan inkawm chho turah te pawh han ngai ila. Aw ni e, hmanhmawh lo tir aw. I chanchin hi han hriat chak deuh deuh ka ngah khawp mai a, chuvah chuanin i zel tan chungchang te tin tlan chhuah in tum dan bawr chho vel laia te, tin ramhuai i tawn bawr chho vel lai te pawh kha han hriat chian kan chak a, tin I ram vah bawr chho vel lai te pawh kha han ni sela. Zanin chu zawhna hranpa kha ka rawn siam lo anga maw? Khalaiah khanin i hun tawn bawr chho vela kha nangmana sawi awm i tih chin laia kha min hrilh turah te pawh han ngai ila. Chutiang chuanin ruahmanna kan han siam mai dawn em mi niang? Ni e. Umm. A duh leh a zel tan bawr chho vel atang khanin Bul in ṭan chho ila a ngaihnawm dawn em mai. Zelah hian ka tan rei lo va. Mahse, a keini ang misual tangrang ho hi chu Zelar hian Jail Superintendent te hian min lo duh lo thuai thuai a, Jail khatah kan awm rei hman lo va. Jail Escape Party min tia hmun dangah min thawn zel a. I kha vawiinah khan kan sawi deuh zawk tawh a, Vai sipai min man eh vai sipai la min man chu ka sawi thleng lo vawiinah khan maw? Umm sawi lo. Aw van hmeiah vai sipai min man ta a kan ti ange. Aw. Tichuan Vanhranga pawh khan man ve a, ani nena inhmelma hrim hrim kha kan ni ta. I ramhnuai lampang ina min man pawh kha amah Vanhranga hmalakna a ni ta a ni. Aw. Ka sawi zauh tawh kha maw? Chu chu ani pawh khan man ta tho a, Lunglei quarter karah khan min dah ta a, kan min dah lu tang khan kan insual ta phat mai a, kan insual ta ring mai si a. Thi ngei nuai mai a ni, thi ngei nuai bawk, kei thi bawk, kei aina pate deuh hlek a min hneh lo deuh mah mah zawk a. Mahse Bawhbetin hnek hlek mai la, tho thei tawh loin siam mai la ka hlau suang lo che mi ti tlat chi a nia. A huai bak ve maw? Tikhan Thana lamah min dah chho ta a. Thana atangin court ah min kalpui a, Lungleiah Pu Zafa hun lai khan. Pu Zafa khan DIR 32 Rocket Fight in min charge ta a nih chu. Defence Indian Rules 32 Rocket 5. Chu leh Unlawful Activity Prevention Act khan min charge tel bawk a. Chen chuan khana kawm chhakah kawngpui awm a, chumi chhak lam chiah chu kudam hlui lianpui hi a awm a ni. Tah chuan min khung khawm ta a, tah chuan kan tan ta a ni. Vanhrang te nen chuan mahse kan luh ve hma khan zel in dan fel tak an lo nei a, kan insual thei ta lo va. Tiang chuan kum hnih min han convict ta a, chuan kum hnih min han convict takah kha chuan remission te nen chuanin kum khat leh tlem in tang ang te min ti ta a. Mahse chutih lai chuanin Rothangliana leh a hote zel atangin an tlan chhuak ta tih kha lehkha ka ziak a, ka mutna zawn bangah ka tar a. Chuan mi 12 khan tlan chhuah kan tum ta. Sweeper lo lut hnen atang khanin bakcheh kan chah a lut a, aluminium mai mai hi a bang kha. Chuan a inzawmna lai kan han chep ka kan han phiah a, ni tir khaw cheng vang lai tak zum ni 18 zanah a nia. Mahse tah chuan mi pakhat jail leader a a tu leh fa ten lawm tak in a hming a hming chu ka sawi rih lo mai ang. Awle awle. A au ta a. Kan chhuak fel hman ta lo va, kut erawh kan tuar viau a. Chuan Lunglei min kawl ngam ta lo a, Aizawl zelah min thawn phei ta a. Aizawlah rei vak lo kan awm a, tuna Central Jail khu a la awm si lo va, hetah Aizawl ami i District Jail kha a la nia. Kan tawt ropui sia ram buai lai a nia. Tichuan Silchar Jail-ah min thawn thla leh ta. Jail Superintendent khan min lo kawl leh duh lo. Kar khat vel kan awm a, Gauhati min thawn leh. Chuan Gauhati Jail Superintendent khan min kawl duh lo. Thla khat an liam a, hetah Nowgong-ah min thawn leh ta Nowgong District Jail-ah zawk. Chuan a bul Special Jail nen khan a in pindan a ni mai a, lung bangin. Chuan Nowgong Nowgong-a Jail Superintendent khan min kawl leh peih lo a. Khutah Bareilly-ah India-ah min thawn thla ta a. Aw. Luipui kam thli thaw lum pup pup hrehawm lutukah khan kan zuk ta ang a. Anni khan heng ho heng ho Jail Escape Party hi kan ko tur an ni lo an ti a. Hetah Tezpur-ah min dah chho leh ta. Jail sarih bang kan zut ta nih chu. Mahse han ti nek nek a, hei Pu Laldenga nau ngur thin a, te nen khan kan tan ho bar dal dal mai a, eng chuan hun kan hmang a te tur atang khan ka chhuak ta a, thianten Zoram an pan vang vang a, Punjab ram kan pan daih pir a nih kha kei. Kan vak ro lai nasa khawp a. Punjab ah thianpa ka nei a, jail ah khan ka chhar a. Chu chuan zanga min rawn thawn a. Punjab ram lampang panin Delhi, New Delhi ka thlen khuan cheng khat leh thil thum chiah ka nei tawh a ni. Tah chuan thir hrui ka vaw ta a, a tukah pawisa min rawn thawn a, Jalandhar City chu ka thleng phei ve leh mai a. Jalandhar City atangin Kapurthala District-ah Ranipur-ah ka lut ta a, ka awm ta a tah chuan. Tiang chuan hun ka hmang chho va, ah tikhan Ka hun hman hi Mizoramah hian ka hmang tam lo em em. Ka that lai khan ka nu leh pa bulah hian ka vang lai khan ka awm tlem khawp mai. Tichuan ka tei rawlai deuh mai mai a, chuan lehkhabu pawh var rawlai tih lehkhabu ka siam ta a ni. A va ngaihnawm em aw a. Khang i zel tan a i vah rawlaih chungchang Bawr lai velah khan i sawi tur a lo awm em? A awm vak tawh lo, kha kha a tlangpui a ni pawh a, chipchiar chuan sawi dawn ila hun a rei viau awm si a, kha kha a tlangpui ka han duan deuh chu nia maw? Aw, nia, remchangah chipchiar zawk te pawn kan la ngaithla turah te pawh han ngai ila, engpawh ni sela A zawhna dang leh ah chuan i ramhuai tawn bawr chho vel laia kha duh leh kan han sawi chho leh dawn em mi niang? Ramhuai hi chutin a bik takin ka tawng tam lutuk lo a maw? Aw. Amaherawh chu hei mi mi in thlahrang an tih an hlau em em mai a. Khimi Chawngler Puanthin tlang chuan sawi leh ta ila Chawngler Puanthin tlangah khian ka fapa nen sa kan chang a. A piah deuh hlekah kei chu ar vai ngaw an tia chumi ngaw bulah chuan ka lo va thung a, nang hetah kha sakhi kha kap alh ka tiin a liamah khan tah khan Lo awm la, lo lawn la tih kan kap a nih chuan silai ri kan inhre phak dawn a, kan inpan mai dawn nia ka ti a. Kan thu ta a ni a la tla lo tihah khan ka channa thlangah khan rawn ri chup chup mai a, amah ka hmu thei si lo va, chuan khua thing dawn tan tihah khan ka phei ta a. Ka fapa kha kan ko va, a rawn chho va. A thi lian pui kha i hmu em? a ti. Hmu lo thawm ka hriat kha va ni awm ve ka ti a. Ka pa kha tiang reng reng a sakhi lian kha a awm ngai ang le? Khawchhak bawng rawn kaih lian pawl tiak vel hi a nia a ti mai a. Sazuk a nia nga han ti dawn ila sazuk a awm ka ring si lo va, a va mak ve mawle, a lui hmu chiang maw ka ti awm hmu chiang a, hmai suar te pawh ka hmu vek, a ki pawh sakhi ki ngei a nia, a tak kha lian em a ni. Heng te khua pu lal hming a lunglei kal hawng a lo kal a chu chuan a rawn ti tan a, ka kap hman lo va tia maw? Kha kha thil mak deuh mai, Chawngler puan thin tlang a thil awm ka han hriat leh chu nia. Tin, Tau mi sirchhi kan tih ang hi kei chuan ka hmuh ka hre lo va maw? Ramhuai lo fa te erawh hi chu keimah ka lui riahna ka hre tawh a. Luiah matah ka riak a, a ral leh lampang hnual thuam lampang mau hmun kha mi pali panga velin an chhuk vah aniang a tih tur hian a ri buan buan mai a. Chu sang kha chu kawl 77 kum daih kha ania. Ah chuan pawnah ka va chhuak a, buk atangin thla eng ang rawn sia hmuh tur pawh a awm mang bawk si lo a, ah thil tlu lai kha thing han tlu deuh ruah ruah rih te kha ka hria a, mahse engmah chutiangin a tukah khan thing tlu leh mau tlu kha a awm ta si lo va, kha kha thil mak deuh mai ka hriat chu a ni a. Tin, kan sipai thatna ah khan Bawmdila PO a awm a, PO hnenah chuan kan zuk leng thin a, a nia hian a nupui kha Mizo a nia, amah kha ral leng a ni ta a ni PO kha. Kan zuk leng thin a, Kan haw kawngah khan nula huai min lo ti mai ziah mai a. Thianpa nen khan min ti mai zauh a, hmuh tur khan awm leh tawh mang bawk si lo an ni kha. Ka han kal pel khan ka han leh haw kan hmu leh tawh mang si lo va, kawngkawi pawh a ni bawk si lo va. Kan leh haw kan leng haw zan hian nula panga paruk vel min lo ti mai ziah mai chu. Zet zet ho hian maw? Kha kha ka sawi thin a nia. Mahse, ka sawi zen zen duh vak lo kha ang te chu awi lo thei a nia. Awi awm deuh a nia. Mahse, kan tawn hriat chu ni ve miau sia. Ngaihnawm thin em aw. Ri sur sur thin chu cooker a ni maw? Aw nia, hei mai chen chhum a. Umm, awle a fawi lo tur a han ngai ila. Eng pawh ni sela, i saka hmasak ber kha sak hi a ni ta tiraw? Chutah chuanin kan hriat chak leh mai mai chu a tlangpui ang pawn ni sela, sa hi engzah bawr nge i kah ang? E, ka chhinchhiah dan chuanin sanghal hi ngalsang te nen vek 67 a nia. E. Chuan sakhi hi ka kap tlem, pasarih chauh ka kap a. A awh hian ka awk nual a, saza hi saza hi 27 ka kap a. E. Sazuk pakua. Mahse sazuk ka kah zingin a chal pakhat chiah ka kap a. Chuan savawm chu pathum a nia, sakei pahnih. Chuan sele pakhat a nia. Kap chikim hle mai a. Ka kap zo vek sa zawng zawng hi. E Thangchhuah pa i nih chu a. A ropui hle Thangchhuah pa kan kawm thei che nia. A lawmawm hle mai. Engpawh ni sela kan hriat chak lai bawr chho chu a lian lam atang khan han thlur chho ila. I sele kah dan bawr chho vela kha a tir deuh atang min han hrilh teh a, a ngaihnawm dawn em mai a. Sele kah kha maw? Aw. A no a nia. A no te. I sai kah tur ka zawng a ni. Dak bag khawng reuh reuh chi hi adjust i han tih sei thei hian ka thui tir a, hei hood motor hood thui tute hnenah hian i thinglera khaia mutchilh theih turin. Tichuan khutah khawthlang lampang ka fang ta a, Vaisang tlang dung lampang, khu lampang a ai thlang leh deuh te, phairuang hnar te, tah chuan sawi an awm an ti a, a ngho nei kha kah kher ka duh a. A ngho ka duh avangin a ngho kha lak a haw daih ka tum a. Mahse a ngho nei kha ka tawng remchang ta si lo a kap lovin ka beidawng kha ka hawng ta. Kar khat dawn lai ka thang tawh sia. Chuan hetah thang ih Ka haw chho kha kawrte dam di diai hi ka thleng a. Kawrte dam di diaiah chuanin sele pakhat chu min lo en heu mai a. Tlan pawh tlan che lo, hnai te ah khan a bul lawkah khan a dang an awm ang tih ka hlau avangin ka kap lawk duh lo a, ka tlan chhe duh bawk si lo a. Chute chu ka kap a, Mahse a pa tla thang tla hrang hlim kha lo ni awm min ka ring a, chu chu mahse le han tih lem a sir tih tlak pawh ni vak lo, a no a pumpuiah hian a hnute khal tlem thil thiam khat vel tur hi a lo awm a maw? A pui atanga a tla thlanna la rei lo a nih ka ring kha kha chu. E, a va ngaihnawm thin em. Chuanin i sapui kah, i sakei kah bawr chho vel laia kha duh leh a tir deuh hlek atangin kan han sawi chho leh dawn em mi niang? Sakei kap thei te zawng in hlu em mai a. A, khang kha chu kan ram hnuai mi lai nia. Camp-ah khan kan thian pakhat kha aw dai kal a kawrh a, dai kalna bik hi kan nei a. Tah chuanin a rawn kal phei kha a hlau ta riau mai a, hmel reng reng han en khan enge enge ni enge ni kan lo ti a, e a dai kalna thlangah sawn maw a hmai chu a thil ruai mai nen ti a. Va en chu ni keipui kha lo nia. Chu chu kan va en a, a insawn duh lo. Ka ram hawi hian a rawn bawk chui hian ka hria. Ka zuk kap a, a bawk hmiah mai a zang thar duh chuang lo. A bawk hmiah mai tikhan khaikhup khan a thi a. Pasal tha thih an tia, chutiang chuan sakei hi kap thu tawp mai la, a zang thar hian leh a saisir zawng hian a thi ve duh lo an tih hi a lo dik khawp mai a. I vawi khat thal thlah a dawl lo hle mai a. A, rifle kha nia. I rin danin sum eng zat vel nge ni i rin deuh? An te a, sum pangngai sum ruk vel zawng a tling kha maw? A va chak dawn em. Pakhat i kah leh dana chu kan han ngaithla leh dawn em mi? Chu chu tuipui ka mah nia. Kha kha chu a ruk ka hek ral mai mai kha ni tawh a. Forest ang khanin an ti chik tawh sia maw khang lai hunah kha chuan. Tah chuan chu hriat mang loh khanin ka ti ral vel mai mai. Kha chu. I kah dan bawr chho vel laia kha a sawi chi nge em? Chi e. A lo ania. Sazuk hnu thar leh sakei hnu thar kha ka hmu a. A sazuk zawka kha a lo keuh ka ring ania mah khan. Mahse sazuka pawh chu a lo keuh ta chuang si lo, ral hla deuh hlekah khan phei zeuh hi ka hmu a. Fimkhur deuh khan ka veh phei a, chuan ka va thlen khan piah deuh hlekah khan phei zeuh kha ka hmu leh thin a. Chuan a phe zeuh ka hmuh rualin thal ka thlah tawh ang tih khan ka kau sa a, hmet mai tur khan phe zeuh kan hmu leh kha ka thal kha kan thla ringawt mai a, i si kha nia. Mu thum chian a fuh a, a huat ah lo fuh ve sia thi ve mai a. Mahse chu sum nasa kan ti ang vel deuh chauh hi nia maw? A chak rual a hlauh tham chu ni hrim hrim mai a sum nga bawr chho vel a chu eng pawh ni sela silai kah i thiam hle ni tih hriat nghal mai a. A silai kai chu I uangpui chang sil kan sipai zan lai pawn battery an firing ah khanin pakhatna ka la ve fo a maw? Eh, chuvang a nih chiah chu le. Pasal tha tam tak te chuan han kap sela, ah thenkhat te chuan an hliam emaw kha aniang a, nang zawng i tumna takah in kap fuh chat chat thei a. Tin, pasaltha ho hian sa an kah reng rengin kei chu tirah pawh ka sawi kha, pasaltha ka inti ngam lo ka tih kha. Pasaltha, kan Mizo upa tena pasaltha an han tih chat tawh hi chu mi huaisen, mi tlawmngai, mi taima hi a huam vek sia. Khatiang mi kha ka ni si lo va, vak rawlai mai mai kha ka ni ve bawk sia. E, mi ngaitlawm hle mai, amaherawh chu Thangchhuah pa i ni ve tlat mai a, a ropui hrim hrim alawm mawle. Engpawh ni sela, a sazuk bawr chho vel laiah khan in lut chho dawn ila. Khami sazuk ah Bawr chho velah khanin a ngaihnawm lai tur velah kha min han sawisak leh dawn em mi niang? A tir deuh hlek atang khanin in han hrut chho teh ang a. Thiante nena sahual te hi kan nia maw? Aw. Ah. Sazuk kah Vawi khat chu keimah chauhin ka nia, keimah chauha ka kal kan sawi ang e. A sen chi hmanah Mizoram ina bar kan neih lai vel kha nia, a la rei lo a. Khang lai velah khan zu ka in ve a, bar zu kha. Um chanve hi pahnih ka pai a, khawtah thual thu-ah Lawngtlai kawngah ka chhuk a, ka riah inah ka riak a, ka thlenna inah a tuk zingah khan Zochhangfun te takte nen a chanve um la hawn loh nen khan ka kal ta, Bualte ramah ram tang an tih hmunah ah chuan ka va kal ta a, Sazuk khan Mautuai lo kheh a ni. Zing chaw ei lova ka kal kha ka nia. Tuihual lui ka kana ram tang ka kai phei a, chuan Japan hlo hmun tlang liam ah sih lamah ka zuk chhuk tiang ka ti a, sih pui a awm a. Mahse ka thlen hma khanin Mautuai lo kheh kan ti tlan hlauh mai a. E e, i hniak pawh tet loh hi. Chawhnu lampang dar hnih leh dar thum inkar velah chuan ka kap hman tho tho ang che. Ka che ka bei ta a, zawi muang khan ka pheikhawk ka hlip a ke lawngin chuan ka kawr kha ka hlip bawk a, ka ak hmiah a. Ruakin tho sir chuan an duh duhin min lo seh mahse pawi lo e ka ti a. Tichuan ka chhui ta ka rin aiin ka va tawng leh nghal hmiah ka lo rul chuk a, ka thlen phei tawp a, a let zawngin a kal pheina chungah khan a lo let phei kha lo nia. A thawm kha a lo hre lo kha mak pawh ka ti a, a ding kha a hnung lam a rawn hawi a ni. Ka kha rem lo riau mai a mau khan a phen deuh a lu kha. I mawngkua ah khan kap ta ila. I ham a hawng phei anga a ruh khawih miah lovin i lung bawr vel a hawn chuanin i thi tho ang ka ti a. Nupui khan ka kap ta a mawngkaw bul chiah hian ka va kap a. A zuang vak a vawi hnih a thum tuk khat na tlu ta ka ti a. Chuti rual chuan ka silai mu ka thlak nghal vak ka silai mu han thlak a kha ka lo ngaihtuah chiang lo va. HG siam chawp zo zo zen den kha ka lo thun khang lang a, ka thlang chiah changel hung bulah khan a pui lo awm a nih kha. A pa zawk a nia ka kah chu. Khami kan kap leh kha engmah a ni ta lo va, a dat pawh na lo ang, a luh pawh luh ka ring lo pangah khan a tur deuh tlat mai a, chuan a tlan ta daih a, chuan ka va kal ta a, a lo thi ta a. Kha sazuk kha a mak ka ti em em mai chu, a ki lehlam kha tawi te. A tlawn, a lehlam kha sei deuh kak chuang miah lo. A lamah chu sazuk a ni lo i hria. A mak ka ti riau a, a kha. A thuar thu khua kan chhungte kan pun a, a tunah a chantu te pawh a phurtu te pawh Theriat khua pakhat a thi tawh a bak chun la dam vek a. Chutiang chuan sazuk mahnia ka kah awm chhun a ni deuh mai a kha kha a. A ngaihnawm thin hle mai engpawh ni sela a thupui dangah han lu leh kan chak deuh hlek a, a saka lampang kha kan hrut leh turah te pawh han ngai ila. Khami i lehkhabu ziah bawr chho a i la sawi loh a ngaihnawm lai tur deuh ah kha min han hrut sak leh teh a, sawi tura i lo inruahman lawk deuh ang chi teh kha. Kha kha zel sarih ka tang a tih kha ka sawi tawh tir a. Chuan thlahrang ka fiah tih hi sawi ang aw. Aw. Thlahrang hi a hmasa in han sawi ta ila. Thlahrang hi ka naupang te atanga awm a ka rin miah lo a ni ta a ni. Mahse thlahrang hi an sawi nasa em em mai a, khaw pakhatah khaw dawi zep tiu mai an awm a, an khua chu ka sawi lo ang. An thin a rim ang. An khawlai dung kha a phei ang reng a, sei ang reng a. Tah pawh chuan an inhrethiam tawh mai thei. I zanah hian an lo inkhung thlap zel mai a ni, khua thim tel tihah chuan. Engati tinge inveng hi tualaia vak pawh hi va awm ngai lo ve ka ti a, a awm ngai lo. A thil ri hian hre thin a an ti mai a, thil ri hlep hlep hi a awm a tuallaiah hian a ri hlep hlep a sawtah a va thleng a, a lo let leh a ri leh hlep hlep a. Ni fiah lo mi ka tia tuman kan fiah lo an ti a. Chu chu hmanlai atang pawn chutiang chu awm tawh reng thin an ti a, an ti mai a. A ka awih lo tawp mai ka ti a. Tah chuan torch light chaw kha ka lei thar a ni bawk a. Chu chu ka chang ta rawn hlep hlep chu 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 an ti a. Ka va chhuak thut a ka va eng a. Uipui lo hruai hnute fual deuh mai a tlan pah a, a pang tawn tawn a hnute a in a tawn tawn a hlap rik hlep hlep hian nia maw? A khaih a. A haw thei lutuk a. A ho tak hle mai a. Thil hi ho ho deuh deuh hi thlahrang kan tia. An lo hlau mai mai kha lo nia. I huaisen hrim hrim hle mai a, i infiah ngam ngat mai nia. Khaw Tin khat chu pawhin lo an fiah ngam lo. Chu lo leh chuan tlema rual ban lo, a hming chu ka sawi lo vang. Tlangval upa lam pawh hi a thi a. Tah chuanin An kawt ah khan thingpui lum te ho kha an tlan chhe leh ar ar thin a, khaw eng a ti nge an tia an kawt zawn tlak lampang kha vai hlauh vai nge chaw vai paihna Mizo in kan tih mai hi nia. Tah chuan lungthir hi a rawn leng chho chem chem thin an ti a. Kha kha an hlau riau mai ni. Pai pawh han vei vak thla ngam chiah lo deuh a. A eng pawh ni se ka ti ngawi reng khan ka fiah dawn tih thu pawh ka sawi chuang lo a. Khan A ruk khanin torchlight sale hnih everyday chaw thar ka lei a. Ka chhuk thla ta thim hnuaiah theipui kung awm a chumi zawnah chuan theikung kha eh theipui kha a hut lova kum tena kan lawn a thin a nia a kawng kha chu a bel em em a mahse kawng siam a nih loh avang khan tleu em em a. Tah chuan ka vak thla ta thim zingah khan a zawn khan in ka hre tlat si a, tah chuan a bul kha ka zuk thleng ta a, a rawn chhuk thla khan en zauh a, ani khan mi rawn khap nghal mai a, chu reng reng suh cheng sawm ka peng che min ti a. Tumai cheng sawm kha tam deuh nia. Aw. Thingpui no khat siki tel ania. Aw. Cheng khatin thingpui no li lei theih tihna an chu. Umm. Khang hun lai khan nia. Cheng sawm min pe a, ka ka huk hmak mai a, ka chho va. Tin zan atang chuan a rawn vawrh tawh lo ang, ka zuk hau tawh kha ka ti mai mai a. Ka sawi duh si lo a, tiang khan chumi tum chuan thlahrang chu ka fiah leh a. Aw. Tin, kan veng ang khan tui tlan awm a, chu chu ka chhar a ni nghe nghe a. Aw. An chhartute zingah ka tel ve a. Tikhan tui um hman lai a nia. Khuar inriak kha an thi riau mai a, kei pawh ka tel ve tho a. Aw. Mahse, tui um kha kan mu reh dawn ta maw tih ah khan a tlu rui zel mai a. E. Tui um hi chu hei zan lamah chuan zo thingtlangah chuanin a ruah vek deuh thin hi. Zing zing chawbel tui tur bak hi a awm mang thin lo va, chang chuan a ruak kha tum khawm a ni thin a. Chuan mahse a khatia ru a rik rui tak thin ah kha chuanin a tlu rum rum a, an hlau riau a hrang hle mai a an ti thin a. Ka awih thei tlat lo a ni kha kha. Ka ring tlat lo va, ka fiah dawn ka ti rilru ta. Hei tun hma chuanin Lazai thing hlum kan ti a, Lazai si tak sei zet mai hi a awm a. Chu chu chung laiah chuanin a man pawh cheng sawm a nia. A to viau a nia, a hlum pawh a lian a. Chu chu bel mangin an lo zut dum hlarh mai a. Um pakhat kha han pawh thluk a, dang zawng zawng tlu thei tur khan an lo dah lawk kha lo nia. Chu chu thenawm te in atang khan an tawm a, an lo pawt thlu thin kha lo nia. Hrang tak a ni, hrang tak. An mahni hming chu sawi lo ang, an la dam tlat a. Keini ai naupang in nia. An ti mak reng reng e a. Thlarang ah an chak alawm. Khuar inbiak tan pawn a hlawm duh dawn hrim hrim a ni chu. Mi mak sarang hi kan tam a maw? Aw. A va ngaihnawm thin em aw. Thlarang an tih hi ka naupan lai atanga ka awih loh kha ni hrim hrim mai a. Aw. Chuvangin vawiin ni thleng hianin thlarang an awm hi ka la ring lo. E. Mihring thlarang hi maw? Amaherawh chu thlarau kan tih te hei van a kal daih, khawi lama mit khua kal daih kan tih ang chi te, ramhuai an tih ang chi te chu an awm ka ring a. Bible in a sawi tlat a. Kan Bible hian a sawi tlat a, ramhuai te chu maw? Aw, khami ramhuai hrim hrim te kha chu nangmah pawh khan i tawng hrim hrim a, khami lasi Tawng hrim hrim a. Vel laiah khan. Hemi thlahrang kan tih ang chi hi chu ka la awih thei lo, ka fiah hi a tam ve tawh a. Chuvangin thlahrang an awm hi ka ring lo hrim hrim a ni. Umm. A va ngaihnawm thin em. Aw, khami i lehkhabu zia bawr chhoah khanin i la sawi loh a ngaihnawm tur lai deuh a kha a la awm chuan min han sawi sak leh dawn em ni? A sa lama kan luh hmain. Aw. Tin, thlahrangah bawk khan lut leh ta lawk ila. Umm. Thlahrangah pawh hian keimah ngei pawh ka chang tawh a. E. Kan tleirawl chhuak hi pa pakhat a thi a, tun hma chuanin current hi khawiah mah la awm lo, lungleiah pawh la awm lo a. Efar zaruk pariat thil a reng em mai a, Petromax. Petromax efar zaruk pariat hi kan khua hian kan thi ve a. Tah chuan an lengah sa ei kan duh si, kan sual ve bawk si, kan ai upa pakhat khan min kit khawm deuh a ni, kan boss, boss kha kan nei ve a nih chu. Chunglai chuan boss thil a awm lo va, hotupa kan nei a. Chuan engemaw rawt tur hi hre riau a, kan arpa ka rawn thawh ang a, chuan ka ni te ui ka dil bawk ang a, ka rawn pawm ang a, kan tal ang a, tisuak hi inah, hmeithai inah, veng lehlamah kan tal ang a, kan ei dawn nia. Tumah pawn an chhuak leh ngam dawn lo a mitthi awm dan chuan tumah min hre lo ang an ti a. An ni ui a rawn keng a, ar a rawn keng bawk. Ar a rawn dah phawt a chumi zawhah ui. Ani a ruk vek kha lo nia. Kan ar pa te kan ni te ui a ti bawk a. Chuan a che ui kan rulh duah duah a. Tikhan kan ei ta a. Chu mitthi in thlang lamah chuan serthlum buk lian deuh mai hi a awm a. An hei Mizo pa in chu sum hmun a nia, han lut leh ila khum ai a nia tap a ni ta, khumpui a leh ta a ni. Chuan khumpui ah chuan khum an dawh a, chumi zawn kum chhak lampangah chuanin kut phah tiat vel zet chauh hian a kaw phat mai a an bang kha. Chu chu darthlalang hi darthlalang teh then hi an tung a ni. Darthlalang pangngai a en en tlang theih ni lo hi. Hei hian tung a tikhan an an chang chuan an an kut khan an hawng An han kuai tawlh a, a inhawng leh mai a, chuan an kuai tawlh a, a inkhar leh mai a, kha kha a awm bawk a. Zanah chuan a lum bawk a, an hawng reng a, zai khawm lai chuan, a zai lai chuan nula ho khan thu dal mai a khumah khan. Tichuan kan thian pakhat kha a thi tawhna hming ka sawi lo mai ang. Kan thian pakhat kha Chhak lamah khan awm la, i kutah ui thi khai tat luam ang a, ui hmul khai tat bawk ang a, chuan ar hmul kha i kut phai hum tum dawn nia kan ti a. Chuan kei kha kawmthlang lampanga ser bukah khan ka awm ang a, ar ke leh alu leh ui mei kha kan tawn kawp ang a, an hlasak tawp khuang ri tawp ah chiah kan vawm ka vawm lut ang a, ka tawp ang a, kut kha i rawn zen lut ang a te kan thian pa kha. Dam chhungin kan tantu zara tih kha khan sa khuang ri tawp chiah tir khan tukverh khan ka vawm lut ta. Dam khan ka chhuk a, an phik dual hi chu ka hria. Kawmchhak atang khan a va zen thuak a, an rawn en a, rawn tlan leh nal nal bawk sia, thlamuang tak khan chuti tling te nen khan lehlamah kan ei ta. Chuan englo Khum thlum tam. Tun hma chuan tling hi an nei lova, thlum tam hi an nei a ni ti hruai. Chu chu ka in atan khan min siam sak a, zu kha ka in duh tlat lo ka ti. Tikhan thla hrangah khan kan chang ta. A huaisen ber khan suan kualin a zuk thai leh ngam em tia. Khami zan kha thu awm tawh zawng zawng chu khua var hma kha kan chhuak ngam tawh lo reng reng a. Kha, chuta tang ngawt pawh chuan thla hrang hi a awm hi ka ring thei lo reng reng a ni. Thla hrang hrang lutuk pah khan an ngai ta tlat mai a ni. Chung thla chu hrang e an ti mai a. In che pui reng reng mai. In ngaithla zel teng a, a ngaih lo em mai a. Thla hrang hi awm tak tak lo. An mai mai lo nia maw? Aw. Khami i lehkhabu ziah bawr chho a mi kha kan han ngaithla leh dawn em ni? Ka lehkhabu ziah ah hian eng nge ni sawi daih sawi chi awm ang aw. I i sawi kim tawh chuanin duh leh a sa lam te pawh kha duh leh kan han lut chho leh eng a maw? A nakinah sawi kai remchang a awm ta leh kan sawi kai dawn nia. Umm awle awle kan lut helh phung a ni lo zanin te chu tiraw. Kan kan ti ti ni mai a. Aw savawm kha i kap nual mai a kha. Aw. I kah dan bawr chho vel lai kha kan han ngaithla leh dawn em mi nia? A tir deuh atang khan min han hruh sak leh la, a ngaihnawm leh dawn em ai. A kahpui te pahnih kha khutah nghatamah khuan a nia, Runtung ramah Ralruang fintu ah khuan kha khami tum kha chuanin ka buai ve khawp mai. Ih pathum kan nia luiah kan kal a sangha kha kan hmu nual tawh a ni. Ah nang i kut a hmui deuh a sangha hi zawng a a ninawm naupang deuh e a ang pawh an sawi chu lah hian thil hlo kah tur han zawng teh tia ka thiam te khan tah hian chawk an lo chhuk ang em tia ka han chho va mual dungah hian ka chho a ni a chung ka a chho zawr pui ka han kai a hmun tha ka han thlen kha Savawm kha chu ka vei lampang kha kawr ruam a nia, khami kawr ah khanin a ral leh lampang chiah kawr kha a thluk em a, a kawr ral leh lampang chiah thlan vung kung awn deuh ah khan savawm hi lawn tum ni awm ah khan a awm chho a awm chho a hnung lampang ke khanin Lei rap a, a hma lam piah kha chuan thlan vawng kha a lawn mai tur ang hian a awm a. Pa kha i bekah chuan kan kah dawn che chu le ka ti a, ka tin vang vang a bekah ka va kah a. A tlu tawp a, a lum thla ta kawrah chuan. Kha tirah a vawm thiang khan lo ni. Ka bulah khan luang hum phenah hlam hnih pawh tling loah khan Pakhat a pui zawk rawn hau chhuak ta mai a. Tah chuan alawm. Ka che buai deuh lutuk a, ka silai mu ka thun fel hman chiah mi rawn pan a rawn ang kha. A pa a hmuh atang khan kha pawh tling lo vang a ka silai hmawr kha. A ka chhungah kan kap a. A bu nghat mai a. Khatia min rawn pan hma khan a huk dup dup a ni, huai thum vawi li vel kha. An kap leh kha a lum thla a pakhat zawk kha zuk ni la. Ka thiante kha rawn tlan chho. Tah chuan i hliam em an rawn ti a, ka lo thu mai mai a. Khawi sakah chuan an ti a, ka khu khu ta khu khu ti. Ehe, a va lian ve an ti a, ani pakhat lian pui emaw an ti a, pahnih khan lo awm dun kha a ni sia. An tlan thla, an lawm em em a, phai ruangah puhvin kan khur thla a. Insawi theihna pawh ni lovin khalai kha ka van nei ve hrim hrim a maw? Ka ka kut hmui lai leh ka van neih thu kan sawi nge. Aw kha kan ei ta. Chumi luiah chuan i a savawm kha lui kan thlen thlak hnuah phai rawng kha hla lo te a nia. Tah chuan chaw kan an bar dawn tan chiah teh khan sakhi kha Kan kan sawina bul kha sih a lo nia. Aw. Nghah thial hmun hian a hual a, a chung kha ngaw chho a nia. Sakhia kuk ta umm nang han ti leh rawh min ti a. A hlat vak loh chu a han ti a, umm kan ko ange ka ti a, ka ko ta a. A chhak ah khan thing sen thlar thil lian pui mai hi a awm a, a thlar duh mai a. Chutiangah chuan ka lo bawk titih deuh zan khan ka awm a, ding bawk deuh khan ka lo awm a. Ka lo tin reng a, a rawn huk thla, a rawn a lu kha a rawn lei thla bak bak mai a, a huk rual khan keimah kha ka thiante chuan min hmu phak reng. Tah chuan ka hmu chiang ta tih ah khan kan kap ta a. Mupuiin ka kap a, a awm a nia awr A hma ke leh a ke inkar a awm lai takah hian a zuang vak a, min zuan ka hlen a nih chu. Kan sawina bulah khan tla tluk mai a thi nghal a, a vanlei thlak ang reng. I kut a hmui ve hrim hrim bawk a nih chu. Kut kha a hmui ve hrim hrim a. Aw, sa i kap hnem em mai a tin thang chhuah pa in ni bawk a. Thian nula pahnih ka nei a, a mite kan tangkai ve em em aw. Van nei tur pawh hianin thaw rim taima ka ngai an tih kha maw. A ngaihnawm thin e. Eng pawh ni sela kha nghal chang kha i kap hnem hle mai a, sanghal hrim hrim a kha. Ami i nghal chang kah bawr chho vel lai. Hnem lo. Engzat nge kah kha? A vain sanghal zawng zawng kha 67 ni ta maw? Eh, a tha hnem lutuk alawm chu bak bak. Chulaiah chuanin aw han sawi leh rawh le. A a nghal changa te kha chu pathum chauh a nia. Umm. Khami i nghal chang kah dan bawr chho vel laiah kha hriat a chak awm hle mai a, tin hei nghal chang hi nghal chang hliam ngawt phei chu kan pi leh pu te hianin an sawi uar deuh em phei chu ka hre hauh lo a, kawl phe tluk a rang a ni te an ti thin a, sanghal hliam hlauhawm zia te an sawi thin a. Chumi i nghal chang beih dan bawr chho vela chu A tir deuh atangin min han hrut sak leh teh a. Aw, Nghalchang hi chan a chan loh chuan a chhui a chhui hi chuanin ka har khawp mai a. A chan a chan chhuah hi ni mai sawi tur vak pawh a awm lo. Maw? A chan a chan chhuah kah kha ni mai a. I amaherawhchu thil pakhat bualpui pasal thain a min hrilh ka finfiah ve ngat a awm a. Nghalchang a chhuak ngei si a zan tin maiin a changin lo mawng a chhuak a, a changin lo lu a, a changin a sir lamah a chhuak a, a changin a sir leh lamah a chhuak leh a. Lo pakhatah pawh a hran hranah zan zawnin a chhuak a, a chhuahna ngai a chhuak duh si lova. Khami kah dan kha ka hrilh ang che min ti a. Chuan zingah i va kal ang a, a hnu thar a tu hnu ngei i hmuh chuan a let zawngin i chhui ang a. Chuan vau atanga a hla lutuk lo a, Zopa sawi a fing khat. Zirlaina sawi dan ang chuan farlawng khat vel maw? Chutiang velah chuanin A khanpui i va hmuh ang a. A lo kal rei tawh a nih phei chuan chhun leh khanpui chu neih kum apiang a zawh a lo nih phei chuan kawng thleng dawn a thuk te pawh a ni mai thei a. Khup thleng zen zawn hi chu ni ngei ngei a. Atang chuan a peng ta thin a. Chutah chuan a khawthim hmain ri deuh a ding thin a. Khawthim hnuah pawh a la ding reng a. Chu chu ngawi reng ni chhui let ang i va hmu nih chuan a khanpui kan miah lovin hmun hmun remchangah a khan he a channa tur thang thang tei dawng a. Tah chuan a lo berah nitlang hma daih dar thum vel atangin thu rawh khawvar la eh khawian laiin i kap ngei ngei ang min ti a. Tiang chuan ka ti ta a. Ka chhui let ta a, a khanpui kha hmu ta ngei a. Tah chuan Thangte ka dawh a. Chumi tum chuan dar thum leh a chanve ka kap daih. Khawi laiin a rawn kal ngei a, a ding vung vung a. Duh tawk a kah kha a ni tawh mai. Tin, nghalchiang, nghalchang chiang hlauh, hliam hlauh awm i tih kha a hlauhawm zia a hretu ka nia. He Zobawk khuhruai khawmna hmunpui a nia. Sanghazua sawmriat kum kha a ni, a la rei lo va. Khang lai pawh khan sa ka la kau viau a ni. E, Zobawkah kan awm tawh a, ka awm tawh a. Keimahin mat kamah ka daiva ka zan riakin. Chaw ta ral leh lampang rotlang ram te ka fang a, ka la hlawhtling lo a ni. Tichuan, Pu Pu Zahngaka High School, Zobawk High School-ah LDC. a thawk a. Chu chuan Belpui lui kamah huan a nei a, thlamah an nupa in an riak a ni. An naute pawh khaw riak vein ka hria. Tah chuan ka riak ve a. Naktu zingah Thangkham chuan hnuaiah Behlawi hmun sakhi a chhuah takin va en ila ka duh deuh a ka ti a, ka kal ve ngei, ka kalpui ang che, i hnung ka zui ang a ti a. E ni e a ka tia khawvar tirh te in kan chhuak ta a, tial chhung a zim chuk chuk a. Tah chuan van van zem a li an tih fo tih i hria in ka ring a. Matah hian van zem a li a awm a, tlawmmak ah van zem ah thi an tihna li hi. Chumi li pan thlakna pengah chuan silai sentir ka tum a duh lo va, pa ka lo kap ngai reng reng lo ti sia. Mahse kan zung tiang ka det kentir ka tum ber avang khan silai ka pe a ni. Pengah chuan min lo va nghak rawh ka ti a, a phei ta kei ka zung ta a. Kawmthlang kha kawk a kawk a silai khan a tin a tin a, zeitir khan kap rawh ka va ti leh ringawt a. Ani kawngthlangah khan hlauchang khan pangbal, chul pangbal kum thumna vel ami kha a lo nawr luai luai kha a lo ni a. Ani khan sapang kha hre loin a zukah thawr mai a ICC khan a khel duh hei sabawp kan an phuah a khel duh bawk lian pui kan phawh thin hi hemi bawr hi a zukah chhiat sak kha a lo nih kha. A ngek vawt mai a tlan ta. A thi kha kan chhui ta. Chu chu Upa Pawl chanchinbu ah hian kan kalpui pakhatin a chu chu thudik ka sawi dawn avangin a hming kan sawi rih mai ang a. Uka Phanga zirtirtu pa, Primary zirtirtu Headmaster a nia. Chu chuan Upa Pawl chanchinbu ah a chhuah tawh maw? Mahse a chhuah dan kha ka duh thu sam lo deuh hlek a. Hetia min kawm takah chuan a dik zawk, a thu dik tak kha kan sawi duh a. Khati kan han chhui kan han chhui kha luang leh pholeng bawn pikah khan a lut ta tlat mai si a. Kei khan a he bu nghak Hei kan luh chih ngam lo vang, luh hi kan van duai kan tawk thei. A hliam na viau nge na viau lo kan hre si lo va, ui nei pun ang, mi dang thian te pun ang ka ti a. Kan chhuak ta piah lawk kha mat motor kai tuichawina peng an tih hi hetah chuanin thlam a awm phei thluah a. Chuan Pu Sena a boral tawh a, Pu Sena thlamah khan an lo awm nual mai a. An hming kan sawi biat biat mai ang e. Aw. An tlawm ngai em hlawm a, kha kha che tha lam a nia. Chu Pu Kapthanga chu a lo awm a, Pu Sena thlamah chuan mah Pu Sena pawh chu a lo awm a. Aw. Chuan Pu Lalliana a lo awm bawk a, chuan Pu Thianga High School an chawkedar Pathau lian tak kha a lo awm a, chuan Aw chung ho chu kan ni awm a, keini pahnih a kaptute pahnih nen khan min va pui teh u, min va chhuipui teh u kan ti a. Mi pakhat khanin engah in kah thluk tawp loh. Kalchang kah thluk tawp loh chu hlauhawm asin, kei chu ka kal ngam teuh lo a ti a ni. A zahthlak kha ka tiang reng viau a. Pasal tha inti ve a ni sia, a tawngkam chu ka ti deuh a. A chutia min va kalpui ngam loh chuan engpawh ni se kan hawng ang a, ih ui nei kan han pun ang e kan ti a. Motor kan phar ding a kan hawng ta vang vang a. Tah chuan Pu Chalkhawl a boral tawh a, kha hmana kan Minister Pu Sainghaka unaupa kha. Kha kha pasang a nia, patha a nia. Tlang deuh a thil sawi chi a nia. Ani khan e Rothang hian ka ngam deuh lo, ka ui pawh ka phal lo, la awm deuh sin. Vanbuang an chawng ru chi a, chu Vanbuang mi tlawm ngai awm lam, ui pawh pahnih lai neih kha. Ka ui chu fin leh fin loh ka hre lo a ti a. Kan chho a, kan han sawm ta a. Vanbuang mi tlawm ngai tih takah ngawi reng khan lo aw ve mai a ti khan a ngawi melh melh a insiam a, ka lila a tia. Hetah. Motor ah nangni kal ula, motor an chuan chuan ka ui hian rui thin a, chu an baibing pumpelh lamah hian ka chhuah khalh thawk ang chu a ti a, ui te nen khan an chhuk khat a. Chuan motor kawng lamah keini motor kan phar ding a, an tlan thla leh ta a, chuan matkai atang chuanin kan vai chhuah ta a, chuan kan kan kalsanna atang khan kan han chhui leh ta. Kan ui hruai te khan an va um, an va chhui a, an va hmu thuai a, hawk a lo tia an rawn tlan let leh mai a, an hmu tak lo a. A awmna chu min hrilh zel a tikhan a tlan ta a, sanghal kha. Chuan an um leh ta a, hawk a lo tih khanin an rawn tlan chhe haw leh mai a, a awmna kha chu kan hriat phah zel a. Nakinah chuan a heta hi chhuk daih mai an ti kan chhuk ve ta a ni. E Pu Pu Vanbuanga nen chuan Pu Vanbuanga hmasa zawkah kei a hnungah ka kal a, anin manager a kengah keiin urhbun ka mal ka keng a ni. Zobawk khua Pu Khruna silai. Chuan a rawn chho leh ta kha, khatah khan sat tlang mai rawh u, vi ang chiah hian a chho leh a ni. Ani hniak kha lo rul chuk a nih kha. Tah chuan ruang pik khan han sat kha saphu khurah khan a lo tawm a nih kha. A sanghal kha. Upa in fei khawh ang a ni. An tih hi a lo dik khawp mai. Chumi leh kan awmna inkar kha a hlamin hlam ta ila hlam nga a kan zo lo mai thei. Ka teh chiah lo na a. Pu Vanbuang kha rawn set a, la ta thing nawk kha a chungah a vawrh kai tlat mai a sanghal chungah khan. Sakawr chung chuan ang hian a sanghal hnung lam hawi si khan a kar kalh a ka chuang ta. A lehlamin manager leh thingtuai te kha a vuan a. Ka tin tawh ni tah chuan Pu Vanbuang zam hlek suh, chin chi khat pawh ka la to lo a nia aw ka ti a. Ka ti zo chiah kha sanghal kha ka lam a rawn hawi sanghal chuan Pu Vanbuang sanghal mawng lam a hawi a ni. Ka kah mai dawn kha chuan Pu Vanbuang kha kah tel ka hlau si. Chuan remchang ka ngaihtuah lai khan an inthen ta. Keimah kha mi rawn bei dawn emaw ka tih laiin ka thlangah khan a dawk thla a, a let leh tur chiah Pu Vanbuanga bawk an bei leh tur kha ka zuk kap ta. A mitah tak hian ka zuk ah palh a, kha ka tum reng pawh a ni lo, ka kah huh palh hlauh mai a, a tlu ta a. Tah chuan thiante pawh kha an tlan chhe lo viau mai. Ka koki ah khan silai ngur kha rawn lawr tha zawk zawk mai a, a ngai tawh lo a, tluin ka hria ka ti a. Pu Vanbuanga pawh kha a tla hnawk a, ani a malpuiah leh a ke chawnah a khupah, a khup kha chu sehna a nia, chuan a malpuiah khan blade a zai chhoh ang mai hian kap chho duai deuh, a chawn leh lampang kha kap chho duai mai bawk a, tikhan sanghal buaipui ngai bawk, Pu Vanbuanga zawn chhoh ngai bawk, kan buai ta. Kha kha kal chang chung chang thu ah chuan ka tawn hlauh awm pakhat chu a ni. Umm, an lo rang a nih hi a tiraw? Pi leh pu te pawh hian an lo sawi uar pawh hi awm viau mai hian An lo sawi uar lo ve. An sawi uar over lo ve. A va ngaihnawm em aw, a tawngkam thiam si a. Atanga pasal tha chuan an sawi. Nghalchang hliam reng reng hi savawm a ang ve lo va. Nghalchang hliam leh sakei hliam hi chuan a tira an beih hi a bulah midang awm ve reng mah se an beih hmasa kha kha an bei ngar ngar an thi hma ten bei ngar ngar an tih hi thu dik a ni tih ka hre chiang ta. Keimah kha min beih kha rem em Nghalchang tan khan. A hma lamah ka awm a nia, Pu Vanbuanga'n sanghal hnung lam a hawi si a. Chu chu keimah kha min bei dawn se beih ka rem lutuk. Mahse min bei miah lo. Ka thlang lamah khan a dawk zawk a. Chuan Pu Vanbuanga bawk khan a tum leh ni. A mak hle mai a. Bei hmasa ka thei an thih hma chuan midang a bei lo lo thu reng mai lan bulah hian an tih hi a dik e tih ka hre chiang ta. Umm. A va ngaihnawm em a. A tha mai an ti a. Huai vang pawh ni lo hi Nghalchang hian a lo bei lo reng reng a lo nia lo. Umm. Eng pawh ni se la maw? Duh leh zan in atan chuanin kan han duh tawk anga maw?